Rapchung channel ah hian kan lo lawm a che. He channel ah hian thu ngaihnawm tak tak rawn tih chhuah thin tum a ni a. Khawngaih taka min lo ngaihthlak sak a, like, comment leh subscribe te min lo tih sak zel turin kan ngen a che. Lal Isua ka neih hnua ka chhungril nun hahdam tak zia leh sualin min bawih ngheh laia ka nun danglam dan chu sawifiah thiam kil kel lo mah ila thim leh eng ang a ni. Mahnia awm khawhar chang hian ka hun kal tawh hriat reng tlak loh te chu ka hre chhuak fo mai. Mahse chu chuan nun dan tha a nun leh Lal Isua nena nun hahdam thlak zia min hriat chian tirtu a ni thin a, chu chu ka tan a hlu em em a ni. Huatna in mihring nun a tihchhiat nasat theih zia leh tih ri theih zia te chu rapthlak tak a lo ni a. Mihring nunah hian tha leh hahdam a lo thlen reng reng lo. Lungawi lohna te, thinchhiatna te, tawrhna chauh lo chu thlen a lo nei lo. A hawtu thinlung chu kawng tinrengah a ti ri theiin thatna reng reng a thlen lovin mi hriatpui hauh si lova hrehawmna, rilru chhiatna chu ka nun phuartu a lo ni. Heng zawng zawng hi ka pianthar hmaa ka nun kha a lo ni vek tih ka ngaihtuah chuan ka tun nun chu thlak phal chi rual a ni lo tih chu ka hre chiang tual tual thin. Khawvel mihring nun ti ri theia ti hrehawmtu ber chu huatna hi a ni ti ila a sual vak lovang. Thi si lova nun tihlumtu, dam reng si a natna thlentu a lo ni ngei mai. Chutiang nun zawng zawng chu ka tun hmaawm dan kha a lo ni vek mai a, midang tawrh theihna tur leh chhiatna tura ka hnathawh zawng zawng te kha keimah min tire theitu tur an lo ni vek tih pawh ka inhre chiang em em a ni. Amaherawh chu khatiang nun chhe lutuk tih rehna nei hauh lova ka lo nung te kha Pathian chuan a lo hmu reng a, ka nun rapthlak tak laia tih boral ka ni lo te chu ka tan chuan a hlu dawn chauh a lo ni. Huatna in mihring nun a tih ri theih zia leh a sawisak nasat zia ka nunah a lo thleng tawh a, chutianga khawvela nun leh hun han hman rapthlak zia te chu Ka lo nun tawh dan atang chuan chhut ngam chi pawh a ni lo. Tun hnu hian tute pawh hmangaih theuh tum zel hi a lo hlimawm ber a ni tih te ka hmu chiang ta zel a ni. Chutiang thil ka ngaihtuah chhuah theihna chhan te chu ka nun chu siam thar a nih tak vang a ni tih pawh ka hria. Chu chu ka lawmna tizualtu a ni. Lal Isua ka neih hnuah lo chuan ka hun kal tawh chhut chhuah theihna leh nachang hriatna pawh ka nei ngai lo. Khawlai han leng ila mi an nuih leh keimah min nuih zat niah ka ngai a, an ti ti sap sap leh keimah min relah ka dah a, ka lam hawi a nui hmel ka hmuh leh Min huat vangah ka ngai a, mi awm dan apiang mai te chu keimah min diriamna leh min hmusitna ah ka puh vek a, mi hriatpui ve si loh hian thin ur teuh a nilen ka ngah em em thin. Khatih lai huna ka nun ri theih zia leh ka tun dinhmun ka han chhut hian Pathian khawngaihna ka chan ropui zia ka inhrechiang tual tualin ka lawm thin. Lal Isua thian rinawm neitu ka lo ni tawh bawk nen, mi tute pawh hmangaih thei tura inbuatsaih chu ka hun kal zel tura ka tih tur pawimawh ber te zinga mi a ni tih ka man chiang hle a. Mitin mai huat ena ka lo en Mitin mai huat ena ka lo en thin khan mitin mai te chu hmangaih thei zel tura tanpui turin Pathian hnenah ka dil cham chi ta a ni. Chutiang rilru ka neih atang phei chuan Ka nun te chu zang leh thawl huai hian ka inhria a, nun hlut zia pawh ka hrethiam tial tial a, nuam ka tiin ka hlimna a zual nasa hle thin. Huatna in mihring nuna bu a lo khuar thuk theih zia leh rilru chhia mi a lo put tir theih nasat zia hi a mak zawk a. Rilru ah thil tha ngaihtuahna mi a neih tir ngai lova, mi reng reng hian Min hua leh min hmusit vek a, zuk rinna leh chawh min ti ngawih ngawih tu ni vek turah ka dah a. Tuma chungah mah hian ka rinna ka nghat ngam tawh ngai lo. Ka sawi tawh ang khan ka hmuh a, ka hriat phak lo va, an tawng ka hmuh chuan min rel a, min sawi chhia niin ka ngai vek mai a ni. Chutiang chuan huatna in mi han bawih hneh meuh chuan ka thinlung hi a tenawm a ni. Mahse, ka rin phak loh beisei ngaihna pawh ka hriat loh kei miten awm ber mai. Min lo hmangaih rengtu, ka chhandamtu, ka tana nun petun, ka sualna zawng zawng nen min lo ngaidam vek mai tih ka han hre chhuak zet mai chu a va danglam em! Khati khawpa thinlung kha rimchhia leh tenawm a khat, ek lung awm mai mai ai pawha tenawm ka sawi thiam lo. Chutiang khawpa bawlhhlawh chu Min han tih danglam zia leh min han tih thianghlim zawh zia te, nun thlamuang leh hahdam min han neih tir dan te hi a makin a va ropui em. Khati kawpa huatna a khat nunah khan hmangaih theihna min han pe leh ta zel a, hun kal zel tur zawng ka sawi lawk thei lo. Tunah rih hi chuan keima nunah hian midangte hmangaiha tute chungah pawh thil tha tih hi ka chak ber leh ka duh ber a lo ni ta. A mak mang e, Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lo lantir tawh a. Kei mi rethei tlak tlaina nei lo pawh hi a hnung zawia a thu anga nung turin min la duh hi. Ka tih tur chu Mi tute pawh hmangaih theih ka zir hi a lo ni ta. Hetiang rilru ka lo pu thei hi tu dang vang a ni lo. Min hmangaihtu Lal Isua vang a ni. Ka nun lo thim zia min hriatthiampuitu apiangte chuan min lawmpui ve ngei ang le. A mak ka ti thin, thim ata nunna eng neitu a min han siam zet chu hmangaihtu an ni ang tih ka rin ngai loh te chu min hmangaihtu Krista avangin an ni a, min duhsak a khawngaihna ka chunga lan chhuah tir thin te chu ka khawngaih ngai reng reng loh an awm ve tih pawh ka hriat loh te kha zuk ni a. Ka thurualpui A rawn ka bawlpui leh ka inkhawmpui te an lo ni ta a, ka thian tha ber ber te Krista zarah an lo ni ta a ni. A va hlu em? Tunlai tawng takin nula tu mai mai ka ni tawh a, mahse min enkawltu leh a rawn ka bawlpui atan U Ruata min han pe leh zel te hi Pathian mak tak chu a ni. Ka pasal lo ni ta U Ruata hi Mi khawngaihthlak tak, pianpui unau pawh nei lova retheih luat vanga nu leh pa thihsan a ni. Vanneihthlak takin ka pianthar hnuah kan vengah lo awm vein kan inchhar chhuak a, mahnia in luh a awm kha ka nu ho chauh a kan awm chu pa chan changin kan awm ho ta a ni. Kan chhung chu kan thla a ti muang ngei mai. Mipa hi an lo va inang lo kher em? Nupuite tana pasal rin tlak, innghahna tlak, nupuite a taka hmangaihtu, chhungkaw hlimna thlentu hi engzat tak awm ang maw? Pathianin min pek ka pasal hi a tha thlawt a ni. Mahni pasalte an ni a, sawi a nuam a ni. Ka hrechiang thar zel zuk nia. Pasalte an nih avanga thup mawi ngai a ni lova, keimah ang bawka hrechiangtu chu ka nu leh Ka naute bakah kan thenawmte an ni. Keimah that vang a ni lo, in hre vek tawh Lalpa vang a ni. Aw ka va hlim tak em. Mipa te hi inti mipa tak mai te hi an awm a, mipa an ni a, a tha a ni. Mahse intih mipat avanga inchhunga nupui fanaute nel loh nih te, inchhungkhur pawimawh leh tih tur ngaihsak loh te, inchhung pawihai leh tul, hmeichhe tih tur chin thliar chi te hi awm theih a lo ni a. Mahse chutiang inti mipa ho chuan chhungkaw nuam leh hlim thlamuanawm an siam hauh lo. Mipa te thlazar hnuaia nupui fanau te thlamuang leh nunzalen siamtu te hi an lo hlu hle. Inchhung sekrek khawih tur leh tih tur awmah hmeichhia te tih tur bik siam lova tih theih zawng leh thiam ang chu hma chawt mai thawh tur awm apianga hmahruai zel thawk mai thin a nih avangin keini ho pawhin amah atangin taihmak te kan zir phahin tih tur awm hi kan thawk mawlh mawlh mai thin. Chutianga min hruaitu tha min hruaitu tha tak mai leh kawhhmuhtu chu mipa nih tling an lo ni a, ka pasal hi a lo ni leh zel a, Pathian min pek ka ti lo thei lo. Hmeichhia te hi inchhawng ti nuamtu an ni an ti thin a, a dik ka ti a. Mipa chu lo tawng hauh lovin ngawi hmuk mah sela nu in hlim taka min lo biak chuan kan tlangnel lo chuang lova, ngaihngam takin kan awm mai thin a ni an ti thin. Mahse hmeichhe sual, nu sual te avang hian inchhung nun hi a va hrehawm thei em? Hmeichhe thatna inchhungah chuan Tute pawh an hlim thin. Nu tha leh sual te avang hian chhungkua a hreawmin a nuam fo. Chhungkaw nuam lo siamtu ka ni ang tih hi ka hlauh ber a ni fo thin. Inchhungah hmeichhia te tha hle mah ila, pa nun dan leh inchhunga awm dun danin chhungkua a ti hreawm thei hle a, pa ang chhungah nupui fanau te kan himin kan thla a muang tur a ni. Mahse chutiang ang ni lo pa hi an tam viau mai si. Tumah hi sawisel thei zawng ka ni lo, zirtirtu ka ni a, mahse ka hun kal tawh a ka nun dan te kha khatiang rilru pu chung khan naupang ka lo zirtir thin a ni a. Ka va lo rap thlak awm em? Lal Isua'n ka nun min tih danglam hnua thla khat dawn lai hnuah kan sikul naupang pakhat hian a thiante hnenah, Madam hi a zirtir leh a bula awm hi a nuam ti rawh u, a hma te khan ramhuai ka lo ti mai thin, tia a sawi hi sikul bang phen atangin ka hria a, ka zak ru em em mai a, mahse ka lawm bawk si. Pathian hmangaihna nena hna han thawh zet chu a va nuam em? Min min fak se emaw tih lam a lang tawh lo va, mahni chhungril nun atang hian a lo zit chhuak tawh mai a, hrehawm leh peih loh lam a lang tawh si lo. Nitina kan hna a nih avang pawh ni lovin Pathiana rawngbawlna atana a hna min pek a ni tih kan hriat chian meuh chuan a chakin ka chak a ni tawh zawk. Chutiang rilru pu a thawk ka nih avang chuan kan naupang te pawhin nuam an lo ti a, kan zirtirna an kham lo thin a lo ni ta a, a va hlimawm em? Ramhuai ka ti mai an tih thin an zirtirtu chu ka bula awm nuam an tih ka lo ni ta zawk a. Eng dang vang a ni lo, Lal Isua vang a ni. Ka tan chuan thlah phal rual a ni tawh lo. A bulah chuan ka him a, ka nun a chawl a, ka thla a muang a ni. Chu nun ze chhuak chu ka hriat hauh lovin mite tan a lo tangkai zel a lo ni bawk si nen. Kan inchhungah pawn lama ka nun dan khan awm lo mah ila, pawn lama Ka awmna leh kalna apianga mite nun ka lo tih rit theih leh tih hah tur zia ka ngaihtuah thin hian hreawm ka ti vawng vawng thin a ni. Keima nun dan ka chhut hian a ni. Hmeichhe awm tha duh lo leh sual ten boruak kan lo siam hreawm thin tur zia ka ngaihtuah phah thin ni. Tute pawh hian mizia kan nei theuh mai, phun chiar tak mai te, tawng tawn tawn mai te, mi sawisel reng mai leh thinchhe tak mai te kan ni hlawm. Nusualin chhungkua kan lo tih hrehawm nasat zia mai hi hmeichhia te hian in en let nachang hriat a va tul em. Hmeichhe sual Fel leh fing inti tam tak te avang hian chhungkua hi kan dam lovin na min tuar tir nasa hle thin. Mi rel lah hi kan hrat er bawk si. Mahni indah thain mahni nun dan inhmu duh leh hmu thei si lo hian kan nung thin a nih hi. Pasal te thuhnuai a dah tum ran mai leh inchhungkhawra thuneih tum tlat mai hmeichhia te hian fel kan inti em em a. Chhungkaw thil engkimah hian kei ber emaw kan inti a, thei leh tling kan inti a, mahse chhungkaw tihriawmtu, hlimna tichereutu leh tibotu kan lo ni reng si. Nu tha te chuan inchhung anmahni dehchhuah leh lak luh vek pawh ni se an hming an ti lang duh lo. Engkimah Kan pa thu thu aniang chu pa in tha a tih chuan an ti daih a, pachhuan awm lo leh tlawm te pawh nei se nu tha te chuan an thatna avang chuan an pasal te chu an chawi mawiin zahawmin an siam zawk thin. Pa thenkhat te lah hi rintlak hlawl loh sual zet mai huat thu chhe zek si, mahni thawhchhuah leh thawhchhuah lovah pawh thunei ran mai Kutthlak awlsam deuh mai te an lo awm zel bawk a, hnathawh peih mang si lo, leng du du mai, duhtui phian si, inchhung enkawlna chi reng reng an ngaihtuah peih der si lo, chuti chung chuan pa ka nih hi ti tawk an lo awm leh zel bawk a. Lal Isua ka neih ve hnu atang hian thil thliar dan ka hrethiam ve a ni mai a, nu dinhmuna ka ding ve lah kha khati mai mai kha ka ni a, nute hlut dan leh inchhunga an pawimawh zia te pawh tun hnu hian ka hre ve dawn chauh a ni. Ka hun kal tawh ang khan la nung zel ila ka va nasa dawn em? Rapthlak khawpin ka lo la nung zel dawn a lo ni. Chung ka ngaihtuah chuan Pathian min lo hmangaihna hi a va nasa tak em? Ka nun ka lo thlak danglam tak avang hian rilru sual ngaihtuahna dik lo ka pu ta miah lo chu a ni hauh lo. Mak pui pui pawh ka ngaihtuah fo. Mahse, thil tha tih duhna keimahah a nasain thil tha lo that loh zia thinlungah a len nasat em avangin Lalpa hnen min hruai thleng leh thin. Thinrimna pawh ka nei nasa thin. Mahse, min hnehsak leh thintu avangin ka mualpho lo mai chauh a ni. Kei aia ngaihtuahna tha lo pu nasa pawh hi an awm ka ring lo. Hetiang rilru tha lo pu reng mai thin hi a chang chuan Pathian khawngaihna hi chang tlak niin ka inhre lo thin a ni. Mahse, min hruaitu Lal Isua hi a ngil nei em mai a, a zah ngaihna leh hmangaihna avang chauhin a hnung zui theiin min la veng zel a, ka lawmna a va nasa em. Ruata nen fate la nei lo mah ila, chhungkua a nu hlutna leh pawimawh zia hi ka nu mingil nei leh hmangaihna ngah nun atang hian ka zir chhuak nasa em em a. Nu sual awm dan erawh chu keimah leh keima awm dan atang te, ka hriat chian nu thenkhat te atangin tam tak ka hria. Inchhung hi kan lo va ti hreawm thei thin awm em? Pasal te zah lo leh duat lo lah kan tam. Kei ber emaw inti a hawi larh mai. Biak huphurh awm, pasal leh chhungte rel hrat zek mai te hi piangthar inti si kan tam ta. Pawi ka va ti ve thin em. Chutiang chuan ka rilru leh nun dan te sual lam pawi tiin awm mah ila, mihring ve mai ka nih avang hian chauh chang te Rah pelh rap rap te ka nei lo bik lo. Chutiang hun a lo thlen chuan hruaitu ngil nei chu min vengtu ni lo se chuan ka va buai nasa dawn em. Tum khat pawh ka pasal ruatan, Chhani, hnathawh theuhah hian rinawm leh taihmak hi Pathian rawngbawlna pawimawh tak mai a ni a. Hun dangah i ti ngai lo a ni maithei. Sikul tum thum lai i tlai mai a. A sawi zawh hma hmain, Ka tlai khat em? Ka tlai ve chhun, mi lo ngai thei lo an nih chuan pawi pawh ka ti bik lo. Tih laklawh nei lo ila chuan ka tlai lo vang. Ka thiante phei chu ka tlai ni te khan an la kal chuang hleinem. Ka. Ka sawi leh hma chuan Ruata ngawi reng kha a lo tawng chhuak a. Insum teh chhani, ka beisei loh deuh mai a, thil i sawi tak teuh mai. Thinurna turah pawh ka lo ngai lo va. Thil tha leh tha lo, kan lawmna leh kan duh zawng chenin kan sawi dun thin a, kan harsatna chenin lungrual takin kan sawi tlang thin a, ka lawm thin. I hnathawhna i tlai thu ka han sawi chhuahna chhan hi Pathian khawngaihna changtu kan lo nih atanga rinawm tak leh taima taka thawh pawimawh zia te nangmah ngeiin i sawi thin a. Vawi khat chuan vawi dang a hring chhuakin nun neitu pawi kan sawi ka hlauh avanga sawi dunpui tum mai che ka ni. I tlai thu, in thawhpui te kan kai tir te kha ringtu tih dan tur a ni lova, pawi tih loh tawngkam chhuak te hi Setana chanvo a ni. I tih palh a nih ka ring a, i sawi zel chuan thil pawi tam tak i sawi palh ang tih ka hlau a, nangmah tina leh tur a nih dawn si avangin ka lo ti tawp ta mai che a ni. I rilru ka lo tina palh a nih hlauh chuan min ngaidam dawn nia. E khai, kan ti ti tui deuh nge? Thingpui thingpui in a hun tawh e, thingpui kan lum ang e, tiin boruak tih reh nan choka lam a pan a. Chumi tum chuan ka hnar ka hmu rauh rauh mai nia. Ka thusawi tlem te chu thu tha lo tak a lo ni vek hman tih ka hria a, ka zak kher mai. Mite tan thil nep tak a ni maithei, ka tan erawh thu nep a ni thei lo. Inthiam lo tak maiin choka lam ka pan a, Ruata thingpui siam mek chu a hnung lam atangin a kawngah ka va kuah a, ngaihdam ka va dil a, a thingpui siam chu dahin mi rawn kuah a. A tha e, nangma duh loh zawng taka i awm mai tur kha ni theiin ka hre lo va, sualin mi a bawih lo emaw pawh ti ila, thil te tham te pawh hi a pawi vek thei fo a ni. Khal e, thingpui, a tui ngut pawh ka ring lo, ka lum ve a nia, kan in tho aniang chu, a lo ti a. Chumi hnu atang chuan tihsual leh hi ka hlau em em a, mitling lo ka ni a, mahse min hruaitu Ngilnei Lal Isua zarah chhan chhuah a hliah khuh ka ni leh thin hi ka vannei tak zet a ni. Mihringte inhmangaihna kawng hrang hrang te ka ngaihtuah zui phah a, nupa te hi kan lo inhmangaih hleih awm hle mai tih tein mi ngaihtuah tir a. Tawngka leh thu chauhin i inhmangaih suh ang u, thil tih leh tih tak zet ni zawk rawh se a tih thu hi thil tih leh tih taka mi hmangaihtu hi ka pasal hi a ni. Tawngka thlum leh mawi ber maia hmangaihna thu inhrilh te, thu tha tak mai inhrilh te hian mi a hneh fo thin. Mahse, hmangaih tak tak a nih si loh chuan hun rei a daih lo fo. Intih thiam loh palh leh tawng inbah sual palh ah te a lang chhuak leh mai thin. Hmangaihna tak takah chuan a hmangaih tan chuan sawi mai a duh tawk lo va, thil tiin a lan chhuah tir lo thei lo a ni. Hemi chungchangah pawh hian ka pasal chu tu pa mah hian an tluk ka ring lo. Ka van neih em em na chu kei misual mi chhiat thak theihna tura hna thawk a, diriamtu kha Pathianin mi zawng chhuak a, ka sualte min silfai sak ta a. Mi fel lo ber mai leh tling lo tak chu kawppui tha tak min enkawltu tur min pe leh bawk a, min hruaitu hi a ngil nei em mai a, ka tan chuan then leh phal rual a ni tawh lo. Pasala amah Lal Isua chu ka nei a, khawvela ka awm chhunga min enkawltu atan Ruata min pe bawk si, ka ni hlawh hle a ni. Hmeichhiate harsatna leh an dinhmun hrethiam a, tanpui an ngaihna lai apianga tlawm a la lova pui zel thin mipa hi nu tan an hlu hle a ni. Amaherawh chu pasalte thatna leh inpekna hmang thiam lo hmeichhiate kan awm leh thin bawk a, pasalte duata hmangaih zual deuh deuh tur an nih laia thuhnuaia Lo dah tum ta mai kan awm thin. Hei hian nupa nunah inkawp ngeih lohna a hring chhuakin pasalin a nupui a ngainatna leh thlakhlelhna thin kha a ti nep tial tial a, inchhung thlakhlelhna a nei lo thuai a, chu chuan pawn lamah a awm tam tir thin. Nua leh sualte lah hian chhungkaw boruak tha lai kan bawh bo vek thin tih lah kan hre duh der si lo hi a pawi hle thin a ni. Ka van neih em em na chu pasal nupui te mamawh leh tul hriat sak tu a taka hmangaihna thil tih leh tih tak zeta enkawl tu ka nei hi a ni. Thil dik lo a haw em em a, hlawk hle na tur pawh ni se A nih hlawh pawi ti miah lova rinawm a ni thung. Chutiang mi chu kei mi mawl hi a enkawltu ah min pe a, ka tih tur chu ka pasal tan theih tawp chu a ni. Dik tak chuan tute pawh hian sawi duh ve se, khawvela kan awm hun chhungah hian lungawina kim hmu an awm ka ring lo. Mihring nun chhung hian a awm lo reng rengin ka ring. Kei phei hi chu ka ni lehzual. Aw, ka nun liam ta te kha a lo va kha em? Mahse, khangin min tihbuai em em lai te pawh khan dawhthei takin min lo nghak a, ka tan hian a va hlu em? A lam hawi duh hauh lo mah ila, mihring finna in a ngaihtuah lem lo atangin hmanrua a lo nei zel a. Keiin ngaihsak lo mah ila, min thlah thlam hauh lovin a hnena ka awm theih nan hun tha min la pe zel te hi ka nun hian a then phal tawh lo a ni. Min hruaitu ngilnei leh zaidam vang hian midangte tana nun khaw lo taka nun te, mi pawisawi leh rilru tih nat sak te ka hlau ta em em a, midangte tanpuitu leh mite tana inpe nih hi ka tum ber a lo ni ve thei ta a ni. Hun lo kal zelin thil inthup te a rawn laih lan chuan thenkhat tan ṭahna leh lawmna a rawn thlen ṭhin. Keini chu ka ti fo hi ninawmah lo ngai lo ula, keini chhung hi hun kal tawhah retheiin harsa hle ṭhin mah ila, khawngaihna dawngtu kan nihna chu a thar zel ṭhin tuktinin i rinawmna a ropui e tih ang khan kan hlim tial tial mai ni hian ka hria a. Misual ber kei lah chu Lawm avanga mittui tlakna ka ngah a, hlawhchham leh tawrhna thil lo awm pawh a lawmthu sawi theihna min neih tir zel bawk si. Mahse, hetianga kan nupa leh ka nu leh ka naute nena kan hlim hle lai hian Remate nupa ah chuan ṭahna, zahna leh manganna a lo thleng mek a ni. Ka va han lainat teh reng em? Hetiang rilru ka pu leh thei lah hi min hruaitu Ngilnei Lal Isua vang a ni a. Doctor ten ngun taka an exam hnua a result chu Aids natna tha lo tak an lo vei dun reng a lo ni a. Anni nupa in an vei chuan an fate pawh ngaihtuah ngam pawh a ni lo. An va khawngaihthlak em? Engvang nge ni ta ngai? Rin dan mai lo chuan chhan thiam a har, mahse a rinawm si. An nula tlangval lai khan an nung duh dah thin em mai a, chumi atanga heng natna hi lo vei ta an nih rin a ni. Duhdah taka taksa lo hman khaw loh te, nawmchen nana mahni taksa lo hman chin that loh zia an mahnia a lo lang ta chu a pawi ka ti ngei mai. Heng natna te hi inhman khaw loh vang chauha kai ni lo mah se, Rema leh hmeltha i te erawh hi chu an lo nun duh dah vang niin a lang a, an khawngaihthlak hle. Vanneihthlak takin an lo piang thar hman hlauh a, an nun dan ang khan lo la awm zel se chuan a rapthlak lehzual ngei ang. An tuarna kher mai a, Han inpuah a, thiam loh inchantir tur chuang awmin an lang lo va. Thian rinawm Lal Isua chuan an sualna zawng zawng te a lo tlen fai sak tawh avangin an hma lam thim tak tur pawh chu hlim taka hman tumin an inbuatsaih a ni. Ka thik lo hle mai, kei ni ila ka tap tlawk tlawkin ka chhiat phah ngei ang tih ka ring a ni. Chutiang ang natna tha lo tak chu an lo vei tak avang chuan hun dang erawh chuan mi zinga awm an ngam pa lo va, min an tenin an ṭihin an bula awm an chak lo vang tih an hlo avangin an nupa a awm chet chet an ngah ta hle a. Pathian hi a lo tha em mai a, chutianga an dinhmun a lo nih atang chuan Pathian hnaih zawk nan an lo hman phah a, chutianga an lo awm chu I hnenah ka awm zel ang, titu chuan an thinlungah hna a lo thawk zel a. Lungngaia van ruai thin kha natna tha lo tak hnuai atang chuan lawmna mittui hruksen loh chang an nei fo thin zuk nia. Khawvel chena nuam tawla an an han khawsak hi. Khawvel chena nuam tawla han khawsak hi nuam ti hle in lang thin mahse chhungril nun tak takah chuan ṭahna hlir emaw tih mai tur a ni. Hmeichhiat mipat hmang duh dah tute hian sawi pawisak nei lovin han pir pak hle mahse an nun chhungril chu a rum nasa thin a ni. Tum khat ka at luat avanga ka chetsualna mai pawhin khati khawp khan min hrek nain ka chunga hleilentute chunga Ka tih duh chhiat zia te kha rapthlak khawp a nih kha. Hetiang nun hmang thin te phei chuan thinlunga hlimna tak hi an neih ka ring lo. Bible kenga biakin lam pan leh fellowship an kal thin te engmah an ni lo kan lo ti ngawt thin a. Ka nun hman tawh ka thlir hian Pathian kawng zawh peih na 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 chu kawng tinrengah a tha zawk a lo ni. Mihring kan nih chhung hian tisual thei, fel lo taka nun hman palh thei a ni. Theih ang tawka biakin lam pan hram hram te pawhin Setana thlemna an do zo lo thin a nih chuan biakin lam pawh hawi peih lo te phei hi chu thlem thuk sa kan lo ni reng a, an nun siam thatna tura Pathian pawlna lam pan hram hram tute kan lo sawisel ve ngawt te hi chu tun hnu hian a zahthlak ka ti. An nun awih lo leh diriam tawngka lo hmang nasa tu ka lo ni kha. Remate nupa chunga thil lo thleng hian ka nun a kai harh nasa hle a, ka taksa lo hmang khaw lo hle thin ni mah ila, mutmu pawh tuah tha ngam lovin Ka vei ve mai ang a, ti ringawtin mang angin ka awm ngei ang. Anni nupa hi Ace vei si ah chuan an awhawm ta hle a ni. An vei vang ni lovin an nuna Lal Isua chenga chu an nun hruaitu ah an hmuh chhuah rah a ni a, an va lawmpui awm em. Inkhawm ni se an fate pawmin an kal a, hmun khatah an thu ho a, lungawi takin hun an hmang thei a. An nuna thil langsar tak erawh chu mi zingah an inkil tawih a, an tawng tlem a, mi an pawl tam ta lo va. An nupa chuan midang zingah ni lovin hun an hmang tam ta a ni. Mahse, hmuh nuam tak chu an hmelah lungawi hmel an pu thei chu a ni. Lal Isua hnena an innghat thlawp mai chu chawlhna pe theitu chuan a lo hai hauh lo a lo ni. Lungawina han sawi kai takah chuan khawvela hmel hmuh nuam ber enge ni ang tiin inzawt ta ila, lungawi hmel kan ti ngei ang. Mi lungawi hmel te hian. Mi lungngai leh mang ang te, thlamuan ngai te nun a chhawk zangkhaiin hlimna leh hahchawlhna a thlensak theiin lungawi hmel hian midangte a tizalen thei thin. Keini ang erawh chu kan duh anga thil a awm chauhin kan lungawi a, Pathian lakah pawh lungawina kan nei thin. Mahse, kan tum anga thil a awm lo erawh chuan kan vui thuai thin a, hmel hmuh hrehawm tak kan ti lang a, chu chuan midangte a tina let thin a ni. Remate nupa hmel hian ka nun min chawm a ni. Engtin nge an tih bik le? Isua ah an chiang a ni ber ang. Lungawina hi keimahniah hian hmuh tur a awm lo va, Lal Isua ah chauh hmuh theih a ni. Chung lungawina chu Isua zara kan chan amah avang chauha ringtute nuna lo lang chhuak thei a ni. Min Krista a hmuh chian tak zet chuan a chungah eng thil pawh lo thleng se lungawi takin an tuar a, lawm chungin a rawng an lo bawl mai a lo ni. Chu nun lungawina chu kei Isua zara nun thar neitu nunah hian chhiar theihin a lang lo. Mahse, Remate nupa nunah chuan AIDS natna veitu an ni chungin hmuh theihin a lang a ni. An va awhawm em? Kan thil neih zinga hlu ber chu Isua a nih hre chiang thin ila chuan thil hlu dang zawng zawnga lungawi kan tumna hi a reh chauhin keimahnia lungawi hmel a lo lang dawn a lo ni. A, insawi zel teh ang. Khawvelah hian lungawina leh hlimna kim a awm ngai a nih chuan Solomon-a aia lungawi tur hi an awm chuang lo vang. Mahse, engtin nge sawi? Mit chu a thil hmuah a tlai lo va, beng pawh a thil hriatah a tlai chuang hek lo. Finna a nasat poh leh buaina a tam a, hriatna a pun poh leh manganna a pung a lo ti si a. Khawvel thilah Lungawina leh hlimna zawngin nupui 700 leh hmei 300 a nei a, hausakna chi tinreng a neih awm chu a nei vek ni tur a ni. Mahse, a lungawi em? Teuh loh mai. Thil zawng zawng hi engmah lo mai a lo ni e, a ti hlawl mai a ni. Khawiah nge lungawina chu? Lal Isua a awm. Chu nun lungawina chu a ni. Natna tha lo tak nupa a vei chunga rematen an neih chu ni. Ka va tluk lo em? Khawvel tihreawmtu ber chu lungawi lohna hi a ni leh thung. Pathian laka helna pawh a ni bawk. Mahni thil nei lungawi lo, vui leh vai hrat tak te hi Lal Isua lungawi lo ze dik tak a ni. Na reng chung pawha lungawia dam an awm tlat mai te hian mi a va hnehin an awhawm ngei mai. Lungawina hi hralh theih ni se a man a to hle ngei ang. An sawi thin pakhat kan tarlang teh ang. Lal pakhat hian a huan thlai zingah amah tilawma tihlimtu atan a bula phunsawn tur a zawng a. A thlai, awk thing te, pine te, grape te leh thlai chi hrang hrang te chuan an dinhmun leh nihna a an lungawi loh thu hlir an lo sawi vek a. Lal chuan amah tihlimtu tur, a bula phunsawn tur hmu dawn lo emaw a intih laiin Cherry te hian Ka nihna hre reng chunga Lalin a huan a, phun ve tlak a min ruat hi ka lawmna ber a ni, a lo ti mial mial a. Chu Cherry te chu Lal chuan amah tihlim turin a bulah a phun ta a ni, an ti. He thu hian lungawina hlutzia min kawhhmuh tha hle mai. Keini ringtute hian kan nihna leh kan dinhmun apiangah hian lungawi kan zir a va tul em? Krista neituin a nihna a a lungawina hi a thuawihna a ni a. Lal Isua tih lawmna a ni. Nang leh kei, tlak tlaina leh tlinna reng nei lo, tenawm mai kha amah tilawm tur leh tihlim turin a bula phunsawn tlakah ruat chein a phunsawn che a. I la vui fo dawn em ni? Pathian thu chuan in thil neih chhun chungah te chuan lungawi rawh u, min ti. Mahni leh mahni pawh a lungawi lo i ni em? Nu leh pa chungah pawh lungawi lo, Mahni nupui pasala lungawi lo i ni em? Unaute chunga lungawi lo, mahni thil nei lungawi lo i ni em? Chutiang i nih chuan mi khawngaihthlak ber i ni tihna a ni. Lal Isua a lungawi lo ze dik tak a ni nghal. Lungawina hi a va hlu em? Remate nupa chu kan sawi tak ang khan an natna in a tibuai lo em ni chu aw tih turin an chhungrila lungawina chu an hmelah a lo lang a, an chetziaah an tarlang a. Keia nun pawh hi min va khawih nasa em? Thian rinawm neitu lo ni tawh mah ila, anmahni avang hian ram tha lehzual chakna in ka nun a hruai a ni. Tum khat chu sikulah class ka lo lak mek laiin Rema pa ka nun hrehawm taka min awm tirtu a lo kal a, ka hmuh veleh ka thinlung chu ṭek chhuai hian ka hria a, amah avanga ka nun ri theih zia leh ka fapa hrehawm taka thi ta avang chuan huatna in ka thinlung chu a rawn nek sawk mai zuk nia, mihring nun zia leh a rilru put dan chu chutiang chu a ni leh ṭhin. Mahse, ka ngaihtuahna chhe tak chu sawn dawr khawp hian, Nangni thawkrim leh phur rit phur teh u, lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u, tih thu hian mi rawn ko harh hlauh mai. Thian rinawm hmangaihtu chuan ka ngaihtuahna tha lo tak phur rit laka ta chu min rawn ti harh hlauh min rawn ti harh hlauh lo se chuan zahpui awm takin ka nung ngei ang. Officer induh chapo thin kha class room ah a lo lut a, Chhani i buaiin i tul lai a ni tih ka hria, mahse ka lo lut tho a, min hrethiam aniang chu. Kei chuan tih tur kan pe anga office ah min lo nghak la ka lo phei ange ka ti a, ani chuan tha i ti ang ang chuan ni rawh se a ti a, office ah chuan a phei ta a. Khatiang khawpa chapo leh induh si, a inngaihtlawm zia ka hmuh chuan mak ka tiin kei pawh hian ka tluk loh ka tawng a ni tih ka inhre nghal a ni. Pathianin a siam thar nun inlet dik tak mai te hi chu hmuh an va nuamin an kianga awm a va hahdam thlak em. Rema pa pawh ka pian thar hma kha chuan amah anga misual chapo hi an awm theih ka ring ngai lo, ka mi huat ber a ni bawk. A fapa Rema nen. Mahse, hmana Rema pa kha a ni tawh lo, midang daih a ni. Piangthar sawi nan a bau tan an tih thin kha a nih dan chu a ni. Khatiang khawpa chapo misual kha a nun chu inngaihtlawmna hlawm hi a ni ringawt tawh. Thian rinawm Lal Isua nun tawmtu a han ni zet chu a kianga awm pawh a hahdam thlak hle mai. Kan sikul office ka luh chuan kan head nen an lo inkawm a, ka zuk luh chuan kan head chuan, Chhani, lo inkawm ula, i class chu ka lo en ange, tiin min chhuahsan a. Rema pa chuan, Chhani, ka ti buai ta viau mai cheu a, mahse ka lo kal tul ka ti si a, office awl lai chuhin ka lo kal zawk a ni. Rema te nupa chanchin i lo hre tawhin ka ring a. Ka lu ka lo bu a. Pathianin nangmah kal tlangin Krista neitu, a kawng zawhtu an lo ni ta hlauh mai hi hun lo kal zel hian ka lawmna a ti zual tual tual a ni. Pathiana lawmna dik nei suh sela chuan Remate nupa chu an ri theih dan tur sawi thiam phak a ni lo. Mahse, an nuna thu neitu Lal Isua chu eng anga tawrhna nasa pawh lo thleng se, a kutah An innghat hmiah mai a, lawm zel chunga a rawn bawl zel thei turin an inpe a ni. Engchen nge an thlen ang hriat a ni lo, tunah rih chuan an natna hian a tibuai rih lo hle a, mahse theihtawp chhuah a in nupa a in lo tawngtaipui turin ka rawn sawm che a ni. Kan hun kal tawh hrechiangtu i ni a, kan nun lo ni ta min hriatsaktu pawh nang i nih avangin ka manganna pawh i hnena thlen hi ka duh ber a ni. Pathian hnena chakna an neih thar zel theih nan tan min lo lakpuiin min lo dilpui sauh sauh ang che aw. Nun hlimna thuruk chu Lal Isua chauh a nih zia an hmuh chian deuh deuh theih nan Pathian hnenah min lo dilpui reng thin dawn nia. Tawrhna te hri hlauhawm avanga natna atang pawha Krista a lungawina an neih zel theih nan min lo tanpui mawlh ang che. Rema tun hma nun dan hretu i ni a, hmeltha i lah i hriat sa bawk. Tunah chuan Pathian khawngaihna nangmah kal tlanga an lo hmuh atang hian an nupa tluka hlim leh nupa inkawm ngeih hi an awm ka ring lo. Nupa inrem tak an lo ni chho a, an inhmangaihin an indawngsawng thiam em em mai a. Keini aiin Rema te nupa hi Aids Aids natna vei an nih inhre chung hian an hlim zawk a, nupa inhmangaihna thu ah pawh an ni tluka entawn tlak hi an awm chuan ka ring lo. Heng thil te hi sawi ka chakin min lawmpui ngei ringin ka lo kal a ni e, tiin hlim hmel a lo lang a. Hmuh nuam takin a sawi a. Kei chuan, Ka pu, Pathian hi chu a tha mang e. Kei miten awm leh sual ber pawh hi min lo la hmangaihin min lo ngaidam duh a, ka hlimna a zual zel a. Mahse, kei hi chuan Ka bawh pelh lek lek thin a, ka nun kawng min hruai dan hi a va hlu em? Ka tana a ngil neih zia mai te hi aw, a va ropui tak em? Hla siamtu in khawi hmunah pawh awm mah ila, Isua nen chuan van ram a ni, a lo ti te hi Isua nen chuan engkim mai hi a lo hlu vek mai. Remate nupa chanchin ka lo hriat hmasak chuan ka lainat lutuk a, Lalpa, heti tur hi em ni? ka ti hman tawh a. Mahse, ka rilru inlam letin amah atanga chakna an neih theih nan ka theih ang tawkin ka dil sak ta zawk a. Engkim chunga thuneitu a nih angin Remate nupa chungah thlarau malsawmna thara vur zel turin ka ngen a ni. Nupa hlim tak an nih leh an natna an lungawi tih i han sawi khan keimahah nasa takin hna a thawk a, Ropui ka ti ngei mai. Ka theih tawkin an tan ka lo tawngtai zel ang. Pathian hi a tha em mai a, anmahni ang hian kan innghat ngam lo ang tih ka hlau zawk hial a ni, tiin ka sawi a. Engmah dang sawi tawh lovin ka rei ta viau mai, ka chhuahsan tawh ang che, ka hahdam huai mai, tiin min chhuahsan ta a ni. Pathianin a siam thar dik tak te nun hi chu hmuh a va nuam em? Rema pa nun dan lo ni ta leh Rema te nupa chanchin kan hriat chian leh zual meuh chuan ka te chem chemin ka insit ngawih ngawih hi a ni ber mai. Pasal panga nei tawh, tumah thian pawh nei tawh lo Lal Isuan a tih danglam A sual tih a awm tawh lo mai ni lovin mi tam tak Krista hnena hruaitu a ni. Hei hi piangthar te nih tur pawh a ni reng a, a hluin a ropui a ni. Rema te nupa hlimna te chuan min va hneh em? Tum khat chu ka nau nula Tani chuan ding deuh euh auh hian hmun a phiat a, chutih lai chuan ka pute a, ka nu nau chu a lo leng a. Tani hmun phiat a hmuh chuan Khaih aw, i hmun han phiah danah chuan pasal hmu chi i ni hauh lo mai, nui chung hian a ti a. Tani chuan, Engvang chuan maw? Hmun phiah danin pasal hmuh leh hmuh loah kawngro a su a maw? Ka pute, ka awih lo. Ka putea chuan, Kan fiam hlut che a, kan pi leh pute khan nupui pasal thuah hian an lo fimkhur hle asin. Nula hmun phiatin hmun phiah hmawr chauh ni lova a hawl dalh dalh chuan nula taima neih tlakah an ngai. Chutianga hmun an hawl dawn chuan ding charin hmun a phiah theih loh bawk a. Mi thatchhia chuan kun kher an peih lo an peih lo thin a, tuna i lo hawl dan ang leuh leuh khan an ti peih tawk a ni. Tani chuan, Ka pute, i sawi chu a dik ka ti khawp mai. Tuna ka lo phiah dan kha chuan hmun phiah a fai duh lovin a fai mawh hle a, a hmawr te khan kan hawl loh loh chauh a. A thu hrimah hmun phiah fai hi taima hna chu a ni hrim hrimin ka hria. Ka pute chuan, Dik ti bawk si, fai tha duh lo ti bawk si, tha i tih loh angin i lo phiah bawk si a, a lo ti leh a. Tani chuan min rawn en a. Ka pute, nimin khan Tani kha a inti na deuh a, a kun ngam si lo, hmun lo hnawk si kha inti tlawm ngaiin a lo phiat a nih kha, ka lo ti a. A ni tak maw? Pasal i hmu lo mai ang tih kan lo hlau deuh mawle. Tani, nula e rei lutuk te pawh hi pasal hmuh loh phahna hial an ngai asin, a ti zui a. Tani chuan, Leh zel a, engvang nge ni leh ta ang le? Ka pute chuan, Nula e rei lutuk chuan hna a thawk hman lovang, neih tlak a ni lo, an ti. Hmanlai chuan kut hnathawh hi an rilru a lian ber a ni a, mi taima an ngaisang em em a. E rei lutuk chuan hna an thawk hman lovang, neih tlak a ni lovang, an ti a ni. Nula zing tho hmel hlim leh hlim lo te pawh hi awmzia an neih tir leh zel asin. I lo tum vuau thin lo maw? Kan venga mi saw i zing thawh lai i zing thawh lai velin rawn len tir ila a tha ang a ti a. Tani chuan Awi ka pute hi tiin a beng nawk nawk a, ka pute chuan hre ve deuh ka nia ka lo mak pachei der tawh mai asin a ti leh ta zel a. Tani chuan, Ka pute, awi i zak thei lo. Ka nu dawt vek a nia, tiin ka pute chu a kuah nawk nawk a. Khawnge, min ti thur vek dawn alawm, min tlawn nasa mai rawh, a la ti zui a. Tani chuan, Ka nu, ka pute hi, a ti a. Ka nu lah chuan a lo hlimpui phian a. Tak tak a na, kan fiamthu mai mai a nia, ti chungin Tani chu a la nuih cheuh a. Ka pasal Ruata lo then ve reng hnenah chuan, Ruata, vawiin chu hmeichhe tel miah lovin kan dil a sangha manin i kal teh ang, a ti a. Tani chu a lo tawng hmasa leh a. Ka putea kher kher thin hi hmeichhe tel lovin han tih kher kher. Ka pi tel lova khawsa thei chai si lo, hmeichhe ngainep awm deuh hian i han tawng ve bawk a, tiin a lo nuih ve kar kar a. I pi te chuan min ngai em? Ka tel lovin a awm thei hleinem, kei chu. Tani chuan, Tak che hian nangmah a nih kha a tel lova awm thei lo che, i ṭah pur ṭhin kha, tiin a lo nuih khak khak a. An infiam hlut karah chuan Ruata chuan, Sakha, sangha han man chu a chak awm hle mai, chawlh kan hmang ṭha hle dawn a nih chu, ka rawn sawm ang che, a ti a, ka pute pawh chu a haw ve ta a. Sikul kan chawlh avangin inah sekrek khawiin hun ka hmang a, ka nu chu venglai lama khawhar lenpui turin a kal a, Tani chu a thiante inneihna lamah a kal a. Mama, kan unau zinga te ber chu kawmchar huanah palpin that ngai leh huan chhung tifel turin hna a thawk bawk a. Mahni chauha inchhung a awm ka ni a, fianrial hun tha tak mai ka neih theih avang chuan Pathian hnenah tawngtaina te neiin hun ka hmang a. Pathian khawngaihna ka dawn atanga kan inchhung dinhmun te chu ka han chhui kir a, kan chhungkaw hlimzia leh nawmzia, hahdam thlakzia te chu ka ngaihtuah a. Kan i hlawhzia leh Pathian khawngaihna avang chauh a, chutiang thleng thei kan nih avang chuan ka thinlungah lawmna nasa tak a tharin a lo thleng a ni. Kan chhungkua inhauhna ri leh thinrim hmel kan inhmuh loh reizia te pawh ka chhut a, mi vannei ber kan niin ka inhria. Ka nu lah hi ngaihthlak hrehawm tawngkam hmang ngai reng reng lo, a awm loh chuan khawhar thlak ngawih ngawih mai a ni a. A bula awm hi kan thla a muangin kan hlim em em reng mai a ni. Tani leh Mama ni se an aia taima tur chuang an awm lo va, mi mi huat thu sawi aia mite tanpui tura inpeih reng mai hlim thei tak an lo ni si. Kan va ni hlawh em? Ka pasal Ruata lah chu amah aia mipa zahawm leh ngainat awm hi an vang ngawt ang. Mipa thawh chi ni se, a harsa lai apiang atang tlat mi, hnathawhna a kal hmasa leh hnu dawl tlat mai mi a ni a. Office lamah ni se, thawhpuite tana huat thla la si lo va, a hun a thlenga haw leh chi rinawm taka thawk mi a lo ni si. A taimak leh rinawm avanga a kianga awm hrehawm si lo. Kan van neih em em lehzualna chu Pathian ṭihna tak tak neia Krista a nun siam thar kan lo nihna chu a ni. Mihring mizia rilru put hmangah keini aia ṭha vek an ni. Chhungkua a hlimna leh lungawina han neih hi keimahni aṭanga chhuak ni lovin min hmangaihtu Lalpa vang a ni. Chu chu a chiang em em a, ka va lawm ṭhin em. Ka sawi leh thin ang, pasal tha tak, ngil nei si, hmeichhia te nun hrethiam mi tak ka nei hi ka ni hlawh em mai a, ka lawmna a zual thin. Theih tawka amah enkawl hi ka tih tur pawimawh tak a ni a, amah enkawl hi ka chakin ka thlahlel zawk a ni. Pasal nei te hian an tlawm lak fo na chu an pasal te enkawl a lo ngaihsaktu Nih bik hi a ni fo thinin ka hria. Nupa kan ni a, sang zawk kan awm lo. An duh leh anmahniin inngaihtuahin inbuatsaih ve mai rawh se tiin an nung fo thin. Mahse, hetiang ang hmeichhia te hian inchhungah hlimna an siam ka ring lo. Pasal te duat peih leh ngaihsak peih apiang ten chhungkuaah pawh hlimna an siam ka ring. Ka pasal tana ka inpek hi ka tih turah ka ngai a, nuam pawh ka ti. Chhan letna dawng tura beisei a enkawl ka ni lova, ka mawhphurhna a ni. Pasal te duhzawng ti theia ka awm hi vannei ka inti a, enkawl tur pasal ka neih ve avang pawh hian ka lawm hle a ni. Pasal enkawl hi pek let leh beisei a ti tumah kan awm ka ring lo. Kan duh ber te mamawh en. Mamawh enkawla thawk thei kan nih hi vanneihthlak tak a ni. Kan tih tur kan tih mek lai hian pasal tha leh fingte chuan lawmthu sawina tur hi an hai lovin mi duat letna kawng hi an lo hre hle mai. Nupa inlawm tawnna ah chuan thinrimna leh tihtauhna in hmun a chang lo ti ila a sual awm lo ve. Tlai lam dar li a pelh tan mek a pel tan mek tiin Ruata chu ipte puar nalh hian a lo haw a, I awih lo mai thei, a hah lai taka han tih hahdam chu ka chakin ka phur zawk a ni. E, in lo haw tawh maw? I chau awm mang e, a kawng a chhuk chho si a. Tiin a ipte a lukhum te chu ka lak thlak sak a, tikhan lo thu hahdam rawh tiin thingpui ka lum sa in tawk chauh chu ka chhawp a, pindana a silipar la chhuakin a pheikhawk bun lai chu ka hlih sak dawn a, Ruata chuan Ngawi rawh, ngawi rawh, keiman ka ti mai ang a ti reng chung chuan ka phelh sak a, silipar chu a bulah ka dah a, nu tam takin Tlawma an lak kha nuam kei chuan ka ti. A sangha hawn te ka dah fel lai chuan Chhani vawiin chu a lum bawk a, ka chau riau mai a, mahse in ka lo thleng a, ka hahdam sawng sawng mai a han ti chu ka lawm teh asin. Kei chuan ka tih tur tak ka ti a ni mai a, mahse ka pasal lungawina a thlen si. Chu chu alawm hlu thin chu ni. A inbualna tur tui ka siam sakin towel leh a tul tur ka dah fel sak diam hnuah a inbual a, a inbual pah a a faifuk hlarh hlarh ri han hriat chu A lung a awi a ni tih a hriat thei a ni. Mahse, mipa tam tak fing lem lo chuan nupuite duatna leh lo enkawlna chu inchhuansan nan leh induh phah nan an hmang hlauh thung. Mipa a tak an ni. Kei chu ka pasal office kal tur leh chhuak vak reng reng hi ka inchhuansan ngai lo va, a lo haw pawh ka lo lawm lo va, a lo thlen hi chu ka awm loh hlan emaw ka damsam lo a, Ka thawh peih loh chang a ni mai. Ka tih tur pawimawh ber pakhat chu ka pasal enkawl a ni a. Ka ning ngai lo va, hrehawm ka ti ngai lo. Ka tih tur ka tih avanga ka pasal hmangaihna nasa zawk ka dawngpung zel hi hlu ka ti em em thin. Nu thenkhatin E, i lo haw tawh a ni maw? Thu chunga an lo tih hi an duh tawk thin. Mahse, pasal ten nupuite ngaihsak an thlak hlelhna, an tui halna a tih reh sak phak lo. Kei chu kan ti leh teh ang. Ka pasal hi ka hmangaih a, ani pawhin min hmangaih bawk a, min thlahlel tih ka hria a, a thlak hlelh zual zel nih pawh ka tum a, lungawi taka nupa kan awmna dana chuan chhungkua kan hlim lo thei lo tih hi chiang takin ka hria a ni. Ka pasal chu kei pawh ka thlahlelin a awm loh te hian ka ngai hman hle thin. Pasal nupuite duata hmangaih taka enkawl a, hlim taka ka mamawh min ngaihtuah sak thin tu a ni hi. A nupui ka nih avang mai a ni lo. Ka pasal a ni a, A nupui ka nih avanga a tana ka inpek dan a hmuh a, a hriat chian vang a ni. Kan sawi leh teh ang, hetiang taka nupa lungrual leh inhmangaih leh inngaihsak tawn chhungkua a hlimna thlentu kan nihna chhan hi Pathian min hmangaihna vang chauh a ni. Aw, kan tan hian a va hlu em! Ka pasal inbual zo han inthlak fel chu ka bulah a lo thu a, a thusawi chu, Nang ang hian nute hian an pasal te tan inpe in ngaihsakin hmangaih theuh sela, nupa karah harsatna a thlen ka ring lo. I bula awm hi a va hahdam thlak em? tiin min kuah a. Ka tih tur ka lo tihna a pasal ten chutiang tawngkam a lawmna thu a thlen tluk a thu lawmawm chu a vang hle in ka ring. Nu tha tak tak an tam, amah erawh chu chhungkua ti then darh a hlimna chawk chhe tu chu hmeichhe sual kan ni leh zel thin. Kei pawh nu tha lo ber ka ni thin. Mahse, tunah chuan Krista a siam thar ka ni tawh a, hmana ka sualna ang chi kha keimahah tih duhna a awm ta rih lo mai ni lovin mi tana hnawksak nih ka hlau ta em em mai te hi a ni, a vanneih thlak a ni. Nupa hlim tak leh chhungkaw inkawm ngeih tak chhungkaw inkawm ngeih tak kan nih hi chapona ni lovin sawi a nuam ka ti a, keimahni ngau ngau hi chu mihring ve mai kan ni a, min neitu Lal Isua avangin hetiang dinhmuna ding thei hi kan ni. Thenkhat hian fa in la nei lova, in buaina a la nepin harsatna tur a la awm hleinem min ti a. A dik viau maithei, dai loh lam kha chu kan la tawn lo avangin sawi ngaihna ka hre lo. Tuna kan dinhmun mekah hi chuan kan chhungkua kan hlim a, kan nupa kan nupa kan lungrual a ni. Piangthar ni tawh te kan kohhran inkhawm ngai pawimawh lo, inkhawm sawisel zawk mah te kan awm thei te hi Isua ah an chiang lo a nih ka ring. Hetiang piangthar nun hian chhungkua a hlimna nung siamtu an nih a rinawm loh. Nupa inkawm ngeihna leh inpumkhatna hlimawm a thlen ka ring lo. Chhungkua a hlimna a lo thlen reng theih nan chuan Isua a chian, thil dang zawng zawng tel lovin Isua a tawk tih hmuh chian hi a ni. Mihring kan ni, dik loh chang chu kan nei fo dawn. Mahse, min Lal Isua a hmuh chuan a dik lohna laka ta Lal Isua thlazar hnuaiah a tlu lut leh thin. Chutiang nun chuan nupa inhmangaihna te, chhungkua a lawmna te a thlen thin a ni. Min Lal Isua a neih tawh hnua a lam pan ṭalh ṭalh peih lova, a duhzawng leh ngaihdan a laltir apiangin a lawm zawng emaw a tih kha a ṭahna thlentu leh buaina siam chhuaktu a ni leh zawk ṭhin. Mahse, harsa chung chung pawha pan ṭalh ṭalhtu chuan Lal Isua a hlimna awm chu chhungkuaah seng lutin chhungkuain an chen ta zawk ṭhin a ni. Chutiang nun chu a ni, kan nupa, kan chhungkua min ṭhuikhawmtu chu a mak lo Lal Isua vang a ni. Nu pakhat chuan, Chhani, eng dang a ni lo ve, i pasal hi a ṭha em a ni, min ti a. Ni e, ka pasal hi a ṭha. Amah anga hmeichhiate harsatna hriatthiam pui a, chhungkaw hlimna leh ṭhatna tur ngaihtuah hi an vang hle in ka ring. Ka pasal ṭhatna hi ka pawm thlap. Ka hre chiang tial tial a, a nunah hian himna a awm a, thlamuanpui awm nun a nei tih hi ka hre chiang a, vannei ka inti tak zet a ni. Mahse, kan nupa nun hlimna te, kan chhungkaw mawina te hi ka pasal thatna vang erawh chu a ni lo, hmanrua chu a ni chiang. Ka nu hi chu piang thar tha tak tun hma atang tawh a, a thar zel a Lal Isua nun zir belh zel a ni a, ka naute lah kan van nei zel a, mi tha tak Pathian ṭih mi an lo ni leh zel a, keimah ber hi mi pakhat dawt a bum a sawn pawm ka ni a, chumi atanga ka rilru sual leh tenawmzia mai te kha rapthlak a ni. Mahse, khatiang misual kha Lal Isua'n a ti danglam tawh a, nun danglam ka nei a, Lal Isua engah ka nung tawh a, tih danglam ka ni. Chumi avang leh Pasal Krista neitu a lo nih tawhna avanga kan nupa leh kan chhungkua hi hlim a, Chhungkaw nuam ni thei chauh kan ni. Hei hi chu kei ai mah hian ka pasal hian a chiang a, Isua vang a ni, kan tan Isua hi a tawk a ti fo thin. Mihring thatna hi chuan harsatna tak tak a lo thlenin mi a chhan chhuak lo fo. Mahse, Krista atanga thatna dawnga Isua nun tawmtu nihna atang erawh chuan harsatna tawp khawk anga mihringin a ngaih hi hnehin a awm thin. Chu nun thuruk chu mihringah a awm lo va, Lal Isua neitute nunah erawh chuan neihtir an niin buatsaihsak an ni thung. Dik tak chuan mihring thatna leh hmangaihna hi chuan tawp chin a nei a ni tih kan hre theuh mai. Engatinge kan chhungkua kan hlim hle si a, kan nupa kan inthurual a, kan inkawm ngeih reng theih Eng dang a ni lo. Isua hi hlimna a ni a, chu hlimna Isua chu amah mamawh rengtu hnenah chen duh mi a nih avang a ni. Keini chhung hian engkimah amah aia mamawh kan neih loh zia kan inhria a, chak lo leh tling lo tak chunga amah pan hram hramtute hnenah chuan Isua chu a lo cheng thin a. Chu chuan hlimna min siam sak a, thinlungah amah kan mamawh zia min hriat thar tir reng thin a. Chumi avang chuan mitling lo leh chak lo te nun chu a lo chawi kang thin zawk a ni. A va tha em? Hla siamtu in kan Isua ang thian dang reng an awm lo, pakhat mah a lo ti te hi a hmu chiang hle. Isua lo hi thian kan ngah thin em a, chu thian rin tlak loh deuh mai chuan eirukna ah te, mipat hmeichhiatna bawiah te, rinawm lohna thlarau te min chantir thin. Piangtharte leh rawngbawltute, kohhran hruaitu leh hun puma rawngbawltute thlengin min ti chhe thin. Chuvang chuan a ni, Lal Isua thian tha ber a ni ti a hla siamtu bawkin a lo tih ni. Lal Isua thian tha ber a neitute chuan khawvel buaina in a tihbuai pawhin kan thinlung hliam min tihdam sakin thatna chakna min pe leh thin a ni. Engati nge ka piang thar tawh? Lal Isua chu ka lal leh chhandamtuah ka pawm ve ta titu tam tak te hian an nun hluia an kirsan leh theih chu aw ka ti thin. Kan pian thar hmaa kan nun dan leh awm dan han tehkhin mai pawh hian bosan phal leh chi zia zang a ni lo. Zungawl vei an pian thar hmaa an awm dan hrehawm an tih zia leh an pian thar hnu an nun dan danglam zia leh innawm hleih zia an sawi thin. Mahni that that a tha piangthar pawhin Lal Isua an han neih meuh chuan an hlim zia leh hahdam thlak zia an sawi thin. A dik hle mai. Mahse, engti zia nge an nun hlui ngaiah bawk an kir leh theih chu aw? Ka ti thin. Lal Isua neih tawh hnuah then phal leh zia zang a ni lo. Ka nun hlui ka han chhui kir hian khatiang nun chhia, rilru tha lo, mi chhiat mi chhiatna ringawt zawng thin khan Lal Isua ka neih china ka hahdam tak zia hi a va hlu em. Engvanga mite hi an nun hluiah an kir leh theih chu aw. Ka sual leh thei lo ka ti lo va, mahse khatiang ang sualna bawia tan leh ai chuan tawrh pawh harsatna pawh ka tawk mai tur a ni ka ti ve tlat. Ka nun hlui chhe lutuk a luh leh ai chuan hrehawm pawh ka tuar zel zawk ang. Tuar chhuah hnuah hlimna in. Min lo hmuak a, lawmna thuk takin min tuam leh thin. A dik tak chuan Lal Isua ah lo chuan himna a awm lo, khawiah mah lungawina a awm hek lo. Khawi hmun pawh hi Isua nen chuan vanram a lo ni thei zel zawk a ni. A tawp khawka thihna meuh pawh hi Isua nen chuan lawmna kawnga min hruai luttu a ni leh thin. Mahse, mi tam tak chu an nin em em, an nunhluiah An kir leh si. Engvang nge ni ang le? Ka hre lo. Lal Isua an hre chiang lovin an hmu chiang lo aniang. Heng mite hian rawngbawltute an thiam lovin maw an phurh tir daih asin. Keimahah chuan ka nunhlui ka chhui kir a, kir leh ka duh tawh lo. A hrehawmin a rapthlak a, a tenawmzia ka hria. Chuvang chuan Lal Isua ka neih hnu a harsatna neuh neuh ka tawh thinah pawh mi thenkhatin min ngaihsak lo emai ti te a an sawi thin pawhin tumah mawhphurh tir ka tum ve lo. Keimah ngei hian ka pan hram hram zel avangin tun hun hi ka lo thleng a, ka harsatna te amah ka mamawh zia min lo hriatsak vek tu chuan min lo thlahthlam ngai reng reng lo. Ka tan chuan ka rohlu chhar hi Ka vuan tlat dawn a ni. Hmanah chuan Lalpa lam hawi lova ka nun lai kha chuan ka taksa hi a cher em em a, fiamthu a ruh kawl kal thei a nih saw an tih thin kha ka ni tawh lo. Ka rilru a hahdam tawh, ka hmel pawh a nih tur ang lo ni tawhin a hmel a va lo tha em, a pian nalh zia te hi min lo ti ta a. A dik a ni. Ka nalh a, ka hmel pawh a tha. Ka duhawm hliah hliah tawh reng a ni. A chhan chu Lal Isua vang a ni. Amahah chuan ka mamawh tur engkim a awm vek tha lo thei ka ni lo a ni. Chu mai a ni lo, kei ai pawha Lal Isua hmangaihtu pasal ka nei leh zel a, Nu min hringtu, nu dawh thei, zaidam leh hmangaihna ngah, Pathiana rinna nghat tlat mai te, laizawn leh nuta tha tak ka nei leh zel hi ka ni hlawh em a ni. A sual ber lah ka lo piang thar ve tawh si a, kan hma hun hi hlimna in min hmuak zel niin ka hria. Kei misual ber pawh min chhandam a, hlimna, thlamuanna a min tuam mek lai hian ka sawi nawn leh fo loh theih loh chu Remate nupa a ni. Teirawl chho a nuam chen ve ve, in hmangaih vang ai mah a, tisa chakna in phuhruk duhna avanga nupa nupa a insiam an ni a. Nupa an ni chung khan an ni anga nupa hlim lo kha an vang hle awm e. Kei lah in Rilru chhe tak puiin tihbuai ka lo tum ve reng bawk si. Mahse, an nunah Isua an han seng luh meuh an han seng lut meuh chu nupa awm an ni ta. An inhmangaihna leh an indawmtawn thiamzia te chu an nunah Isua an lal tir hle a ni. A tu zawk pawh lengin hna thawkin chhuak se, in lam hawn an chak em em ta mai a. An inthlahlel a, an inlawm thiam a, midangte tana hrehawm tur awm hlek si lovin an inhmangaihna chu mit leh chetziain an lantir a ni. Aids natna in an taksa a ei chhiat mek lai chuan an nupa nun hlimna chu awhawm tak a ni zawk. Hrisel tha tak nupa hlim si lo te, hausa taka nupa lungawi si lo te, dinhmun sang tak nupa lawm chuang si lo te ai chuan Aids veia Isua nena tuar chu hlu fe a ni. Aids natna vei chu Aids natna vei chu hlimna a ni tihna a ni lo. Kan damna tak tak Isua a ni a, chu Isua chu neitu an nih avanga hlim an ni. Nupa inkawm ngeih Isua avanga an eng chu midangte tan hmuh adam thlak awhawm an lo ni ta zawk. Nang inchhungkuaah i na em? A nih loh leh inchhungkuaah in nupa karah i dam em? Chhungkua a dam lohna te, hlim lohna te hi tunge i puh? Nangma fel loh leh that loah i bel ngam em? Rema nupui hmeltha i kha chu a pian thar hma kha chuan nu tawrh hlelh awm ber sual thiam si a ni a. Mahse, Isua thian tha bera a neih hnu chuan a pasal tan nupui duhawm nih a tling tlat. A pasal tan hian theihtawp hi a chhuah peih a, a pasal hlimna tur leh a duh zawng ngainat zawng tih leh pek a hreh ngai lo. Chutiang taka awm avang chuan a pasal chuan a thlahlel a, theihtawpin a nupui hlimna zawn chu a tih turah a ngai a ni. Dik tak chuan mipa te hian fel taka thil tih te, inchhung leh an chenna bik an enkawl dan te chu hmuh nuam an tiin a ti hlim thin a. An nupui te nun dan chuan an hmel te chu a ti eng thin a ni. Chutiang chuan nu tam tak hi chuan kan peih lo mai ni lovin tul kan ti lo emaw ni tih tur a ni thin. Inchhungkaw tan hlimna i ni ve em? Hmeichhia te hi kan hlim chuan inchhung hi a lo hlim mai thin zuk nia. Inchhungkhurah nu a hlim chuan pasal a hlim a, chhungkuaah hahdamna a lo thleng thin. Mahni chhungkuaah eng boruak nge kan thlen thin le? Hmeltha-i chuan a pasalte chhungkuaah chuan meichher chhi engtu-ah a tang, a tul chuan tlawm zawk nih pawh a tul thin. Mahse, Isua nen chuan a lo theih thin a lo ni. Mi tam tak hi chuan thil chi hrang hrangah hian mahni lam inla hrangin mi thatna hmuh chhuah tumin an thlirin an nghak thin. Mahse, chu chu thil dik a lo ni hauh si lo. Mahni ngei hian mahni thatna hmuh chhuah thei a awm hi Chhungkaw hlimna bul a lo ni zawk. Fakhlawh beisei vang ni hauh lovin mi tha chuan a thinlung robawm tha ata a theh chhuak a tih ang khan amah Isua awm avangin thil tha an tih khan lawmna a thlen a, lungawina a pe zawk hlauh thin. Mihring nun hman chhoh zelah hian mi thenkhat chuan a tih a tih ngei mai hi hlu berin an ngai a, a dik viau mai. Mahse, a nih a nih lam hi a hlu fo. Nupa karah te, chhungkua leh fate nena inkungkaihnaah pawh tihhlutna aiin nihhlutna chuan rintlak nihna leh thlakhlelh awm nunah min phuar nghet zawk. Min tihrehawmtu leh na min siamtu hmeltha i chu ka fak lo thei lo. A nuna Isua awm hi a hmang tangkai em mai a, mi entawn tlak a ni tlat. A pasal tan hian thian tha nih a tling a, a ni ang anga a pasal a hmangaihna a a pawm thlapna chuan a pasal hmangaihna tak zet chu a dawng a ni. Pasalte hian kan lo ngaihsakna leh kan lo lawmna hi an mamawh em em a, kan lo dawnsawn thiam phawt chuan kan bula awm an kham thei lo zuk nia. Heng kawngah hian hmeltha i chu a tun hma nun tha lo tak kha Isua zarah hliahkhuhin nupui duhawm a lo nih tak hi. Inchhungah hlimna thlen kan duh chuan kan pasalte an ni ang anga kan pawm hi a pawimawh a lo ni. Hmeichhia te tha tak tak inchhung nuna hlimna thlena siam tha tu an tam mai. Chutih rualin chhungkua ti darh chhe tu inngeih lohna bul lo ni ta lah an tam. Hmeichhe tam tak te hian pasal te ngaichanga an thu leh hla bengkhawn peih lova awm kan awm thin avang hian pasal te rilru kan ti na fo thin. Keimahni sual leh at vangin keimahnia an nih tur ang an nih chhuah loh phahin nupa karah nget a awm phah thin. An thil tih leh sawi te lo hnial a, mahni ngaihdan lo tulpui zawk a, pasal te ngaichang lo kan awm thin avanga chhe lo tur chhiat phah an awm thin. Pasal te hmangaiha zah leh ngaisangtu a tul huna chawimawi peih mite hian tu tan mah an ti lo, anmahni tan a hlawk zawk zel a ni. Tumahin min chanpui ve hauh loh tur hnawt tiautu kan ni a, tinuama lungawina thlentu kan ni thei bawk. Kan pasal te hian kan ngaihsakna hi an thlahlel em em a ni tih hi hriat a tha hle. Tih laklawh deuh lo nei pawh ni ila, kan pasal te lo haw emaw, an thusawi emaw lo dawngsawng peih te hian nupa nun an ti nuam a, pasal ten an thlahlelin an ngai em em thin a ni. Inngaihsak lohna hi thil dang zawng zawng aiin na an ti ber a ni. Tum khat pek kei lah hi ka a khawp. Kan naupang te exam paper inah hawnin ka lo en dik mek a. Kan head in naktukah chuan result siam thei turin inbuatsaih vek ang u a tih avangin zo hman lo bik nih ka duh lova ka lo tang em em mai a. Ni danga a office ban aia hmain ka pasal Ruata chu a lo haw a. Chhani, khawngaihin thingpui min lo siam lawk teh chhuah leh ka ngai a tiin pindanah a lut a. Kei chuan, Aw le, ti siin ka result en bawk chu ka thawhsan leh mai a. Thingpui chu siam peih sa diam a, ka dah lum reng avangin ka thi anga a harsa lo ve, tiin thli si lovin ka hnathawh lai ka chhunzawm san a ni a. Pindan atanga a lo chhuak leh chuan, Khawnge thingpui chu a han tih chuan ka phu deuh zawk a, Kan thli ange ti siin ka thil en laiah chuan ka han thai leh mawlh mawlh a. Ruata chuan tawngkam dang chuang si lo hian, A, i buai emai, ka in lo mai ange, ka tlai lutuk ange tiin a chhuak zui nghal a. Ruata chhuak fel chiah chu ka inhaw lutuk leh thiam lo ka inti chu ka thu a, thil dang reng reng ka ngaihtuah thei tawh lo. Kan innei atangin ka pasal beidawnga ka siam awm chhun niin ka hria a, ani chu a that em avangin min huat zui leh a hriat reng chu ka ring lo. Keimah zawk chuan inthiam lohna leh hreawm tiin ka awm a, keimah leh keimah rilru nuam lovin ka insiam chawp ta a ni. Amah ngaihsak lohna neiin amah aiin ka exam paper chuan ka rilru a luah zawk a ni tih ka inhria a. Ruata rilru chu nain ka siam ngei ang tih ka ring ta tlat mai a, ka awm reng a nuam tawh lo. Paper en chhunzawm te chu a teuh tawh lo. Pawi ka ti vawng vawng hle. Amah ngaihsak lova ka lo awm thei kha engti zia nge, engin nge maw min mawlh dawn ni? A ka inti kher mai. Chutianga rilru hrehawm taka ka lo awm lai chuan ka nu haw chuan Mami, Ruata kha khawiah nge a kal leh dawn? Ka nu, ka lo haw tlai deuh dawn a, min lo ngaihtuah suh u. Ka lo hawn hun hunah chaw chu ka rawn ei ve mai dawn nia, vawiin chu kan tul deuh a, a ti a, hmanhmawh takin a kal ta a, a ti a. Ka nu, vawiin chu ka che sual hlauh mai a, pawi ka ti ngei mai. Ruata lo haw lai khan ka lo buai deuh a, ka thil tih lai ringawt ka rilru ah ka lo dah a, ka ngaihsak lovin a chhuak leh ta mai a. Chhuah leh ka ngai chu a ti ngei mai a, ka rilru reng reng a nuam thei lo. Keimah fel loh leh rilru tlem vang a ni ka ti a. Ka nu chuan an office lamah an tul deuh ni awm tak a ni. I rilru i lo tih ha em em na ang hi chu hmeichhe tam tak chuan eng huah mah an ngai lovang. Mahse, Mami, nang zawng i rilru a thianghlim em a, i pasal rilru natna siam ta ah i inhria a, i tan chuan thil hrehawm tak a ni reng a ni. Tun hnuah chuan thil ho te ang langah pawh i pasal chu ngaihsak reng rawh. Ruata phei hi chu pasal ngaihsak phu a ni a, kan chhungkua a hmangaihna te a inpekna hlu tak avang te hian rilru na a siam hi hlauh hle tur a ni. Pasal ngaihsak tlak loh leh enkawl beidawn thlak khawp a tha lo te pawh hi nu tha chuan an siam tha thei a, pasal tha tak te pawh hmeichhe sual chuan an tisualin an ti chhe vek thei bawk a ni. A bik takin nute hian kan pasal te eng kawngah pawh kan ngaihsak a, an tan kan inphalin kan lo lawm thin tih an hriat chuan nupui te chu an thlahlel a. Kan kianga awm hi an kham thei ngai lo a ni. Nang pawh tun bak chu tisual leh tawh lo turin inbuatsaih ang che. Nu tam takin ho emai an tih thin avanga nupa kar boruak tha ta lo hi sawi tur a tam a. Mipa hian nupa in enkawlna ah hian ho mai mai an nei lo. Thil te tak te ah pawh i pasalin a thlak hlelhna tur che in inthlah dah suh. Nangmah zelin i pasal lungawina thil tih chu dawng tur i ni. I pasal sawisel ching suh la tih tur kawh hmuh leh min han lak teh tih te hi dawk la ka awl a, chin tlak a ni lo. Phun chiar suh la, a thu awih zawk rawh. Chu chuan a siam nuam che in hlimna a thlen zawk ang che tiin min zilhin min fuih nghal a, ka lawm ngei mai. Hetiang nu tha ka nei hi Ka va lawm em? Zan dar riat a pel mek a, Ruata pawh a lo haw dawn tawh ang tih ringin chawhmeh te ka lo chhuang a, a duh zawng takin artui hmui tui deuhin ka kang a, thuk leh lamah bai tui deuh turin ka chawk hauh hauh bawk a. Ka pasal ei tur siam chu nuam ka tih hrim hrim bakah zan in phei chu ni dang aiin ka siam tui leh zual a ni. Ka pasal ei leh in tur hi chu midangin an ti ai chuan ka awm phawt chuan keimah ngeiin buatsaih ka duh thin. Ka chawhmeh siam ka suan thlak mek lai chuan U Ruata chu a lo haw ta a, Umm, ril a va ti ṭam teh reng em, ka ril ṭam zia ka hre chhuak e, tiin thutthlengah a thu nghal a, kei chu a bulah ka kal vat a. U Ruat, i chau em? Vawiin chu in tul hle a ni maw? tiin a kawr chung hak te ka hlih sak a. Pindana khai pahin a silipar ka khai chhuak a, a pheikhawk a lo phelh lai mek chu ka dah sak nghal a. U Ruat, i hahdam tawh em? Chaw ei kan siam dawn em ni? ka ti a. U Ruata chuan, Hahdam e, Ka hah hleinem, ka rilṭam zia erawh chu i chawhmeh rim khan min ti harh nasa hle mai. Chawhmeh tui tak mai han ei hi chu ka va lawm ṭhin em? A han ti mai chu ka ṭap lo chauh hi a ni mai. Phur em em mai hian chaw ei chu ka siam a, ka hlim em avangin ka zai rat rat bawk a, hei phei hi chu ka tih ve dan fo a ni. Ka siam peih e tia ei tura a rawn ṭhut chuan Aw, i la ei bik na nge? Min lo nghak suh u, ka nu hnenah ka tih kha. I ril a va ṭam dawn em aw? a ti a. Kei chuan, Ṭam lem lo ve, i haw tlai ngai si lo va, lo ei san che chu ka thei bik lo a ni, tiin ṭam ve ve chuan kan ei ta mial mial a. Chhun lama a lo haw ka lo ngaihsak mai hman loh avanga a chhuak leh ta mai kha ka inthiam loh leh hreawm ka tih zia lanna tur amahah engmah a lang lo va, keimah zawk chu amahah chuan ni dang angin ka ngam pa lo. Ka nun, nangmah zelin i thil tih tha leh tha lo chu i dawng dawn a ni a tih pawh ka hre reng mai. Chutiang thil ka ngaihtuah lai chuan, Chhani, i va han siam tui teh reng em? a han ti chu ka phu deuh zawk a ni. Midang an awm lo bawk a, U Ruat, vawiin kha min hua em? Min ngaidam ang che aw, ka ti a. Ani chuan, Eng thil maw? Ka ngaihdam tulna i awm em ni? a ti a. Kei chuan, I lo haw zawk lai a, ka lo buai lutuk, ka lo ngaihsak hman lo che kha, ka ti a. Ani chuan, E, a ngawi a, ka rilru a na hman hial asin. Tak tak a, i bulah hian ka pangchang lutuk thin bawk alawm. Mahni pawh a thlit ve theih reng a ni a, min tihsak a, min han pek hi ka thlahlel thin a. Ka ngaihluat vang che a nia tih pah hian ka biangah min rawn fawp a. A va tui teh reng em tih pah a a kam a thuah lai te chu ka thlir reng mai a ni. A hmelah leh a chezia ah lungawi lo hmel a lang lo mai ni lovin a hmel chu a nung ser hian ka hmu a, a hlim han nui leh ka chawhmeh siam tui a tih thu a sawi lai te chu hmuhnawm ka tiin min ti hlim kher mai. Eng ang pawhin buaiin tul hle mah ila ka pasal ngaihsak hman lo khawp chuan engmah indal tir ka tum tawh lo. Nupui te ngaihsak loh nih hi pasal te tuar theih loh ber a niin anmahni kan lo lawmna hian an thinlungah nung a pe a, chu chuan a lang chhuak lamah min hmangaih zualna te, kan tana inpek leh zual chakna tein an lo khat thin. A dawngtu chu keimahni kan ni leh thin a ni. Dik tak chuan hmeichhia te hian keimahni kan inhmangaih phawt loh chuan kan pasal te Kan hmangaihna chu kan lantir tak tak thei lo. Mahni kan inhmangaih hun hunah pasalte tan hun tam zawk leh tha zawk pek kan chak a, an tan kan inpe thuk tial tial thin a. Chu chuan pasalte tan mai ni lovin keimahni lamah a hlawkna tel tur a lo tam ve zel zawk thin. Hei hi nu tam tak chuan tlawmah kan la a, kan ngaihsak bik tur a ni lo tiin tan kan la a. Mahse, min siam tha lo mai ni lovin chutiang zela a lo kal chuan nupa kara harsatna a lo tawng bu nge nge thin a ni. Ka pasal hmangaih thei tura Lal Isua neitu ka lo ni hman hi ka lawmna a zual tial tial a, chuti ni lo se kei tehlul chuan hetiang pasal tha hi ka hmu lo vang a, pasal te duatna chang ka hre hek lo vang, Pathian hi chu a va tha em. Theih ang tawka atana ka inpumpekna hian kan inneih tirh atang khan kan inhmangaihna pawh hi a thang lian chho zel a, kan hlimna a la zual zel zawk zuk nia. Ka pasal tana ka inpekna avanga a rah chhuah chu ka duhzawng leh lawmzawng te hi a ngaihvenin hriat loh a hlau hle a, tawngkain lawmthu sawi kher lo mah se a hmel leh thil tiin a lan chhuah tir thin a ni. A tana inpek nasat deuh deuh hi huphurh a hnekin ka chak zawk thin. Pasalte duhzawng leh chak zawng a nih chuan Ke duhzawng ve mai mai chu dah tha in a duhzawng chu ka tih loh zawng tak pawh ni se hlim takin ka phurpui thin. Mahse, ka duhzawng leh chak zawng kha ka chan dawn emaw ka intih laiin ka pasal ngei atangin hlimna tur ka chang leh hlauh thin a ni. Ka pasal a hlim a, a lungawi phawt chuan chhungkaw nu kan hlim a, hahdam takin kan cheng ho thei a ni. Nu tam tak pasal neih hmaa invawng fai peih tak te hi pasal neih hnuah a bikin nau han neih hnu atang hian inthla dah ta mai kan awm thin. Pasal te ngaihsan leh ngaihhlut ber fo chu taksa vawn thianghlim leh inthuamna fai taka inbel tih thianghlim a ni. Kan bula pasalte awm an kham theih lohna tur chuan intih thianghlim peih a pawimawh. Chu bakah chuan thil engkim mai a te leh a lian pasalte kuta thuthlukna thutlukna nghah theih hi an duhthusam zuk nia. U Ruata chuan a hlimzia hetiang hian min hrilh a, Chhani, nupui neih hi ka tum ngai lo, a chhan pawh Ka thian tha tak tak leh ka mi hriatchian te zingah nupui nei fuh lo an awm nual mai. An nupui te chu an nulat laia khawkhat nula fel te, veng khata nupui tlak an tih te an ni nual hlawm. Mahse, an pasal te ina an han awm hnu chuan an thatna a lang lo mai ni lovin pasal te chhung hlimna tichhetu hrawn hrehawm tak an ni ta tlat mai si. An pasal te an chhung an chhungten an zir lo aniang han ti dawn ila dik theiin ka hre si lo. Chhungkua a lo inngir ngho thin te pawh hmeichhe tha tak tak chuan chhungkaw nuam taka an din thei a, mahse chung ho chuan an ti darh hi a ni ringawt mai a. An pasal te pa tha leh zaidam tak te chu inchhung ngaina lo leh pawn lam ngaina ta tlat te chhungkua a nui ho dar dar thin. Mahnia pindanah emaw awm melh melh duh ta zawk te Thenkhat chu zu hial lo in ta leh nula dang laka sawi kai ta hial te an ni ta mai. Chung zawng zawng te ka han chhui chian chuan an nupui te vang a lo ni zel mai a. Mipa hi fel lo leh sual tak te hi kan tam mai. Mahse, ka mi hriat chian ho te chanchin avang hian nupui neih hi chakna ka neih loh phah ta a. Neih tumna pawh keimah ah hian a thi hman hial. Mahse, thil mak tak leh hlu tak mai chu ka nunah nang hian i rawn thlen ta a ni. Min van ti hlim em? Ka hlimna hi a la zual tial tial mai leh nghal a. Hmeichhe tha chuan pasual ber pawh an siam tha thei a, ka nuna eng chuai mek tawh tinung thar leh tu chu nang hi i ni. Ka khawi lo kal tur leh haw min lo hmuah dan te hian lo haw hlan min nghahhlelh tir a, i taksa fai zia leh thianghlim zia te, i rimtui thin zia te hian nangmah si chiata awm reng mai te hi min chak tir a, i dawh theihna leh ka tan i inpekna te hi ropui ka ti a, ka nupui ang hi ni vek se, tu pa mah thinrim an awm ka ring lo, i thatna dawngtu ka ni hi. Hlimna, lawmna, sawisen loh min thlentu a ni ti a min han kuah hla hla mai chu aw ka va han lawm tak em. Kei mi chak lo ber mai, tling lo leh fel lo ber ni mah ila. Ka pasal ngei ka atanga chutiang fakna ka han hria chu dik tak chuan ka mittui a tla lo thei lo. Ka theih ang tawk tawk a a tana inpek hi ka tih tur a ni a, amah hmangaiha amah enkawl hi ka hna chak ber leh duh ber a ni. Ka chak ber leh a rawngbâwl ka hlimna lo ni bawk, a fak ka hlawh leh bawk chu ka vannei chung chuang ngei mai. Heng zawng zawng lo awm theihna hi keimah atanga tih ni lovin Isua thian tha ber min hmangaihtu leh ka tana a nunna petu vang a ni. Ka tan chuan then leh phal chi zia zang a ni lo. Hremhmun kal tur chatuan nun neiin min siam a, rilru chhe ber pu thin. Mi tana nun chakna leh midangte thatna ti tura inpek chakna nei renga min siamtu Lalpa vang a ni. Lal Isua ka neih chin atang hian chauh chang te ka nei fo mai. Mi tam tak aiin ka ngaihtuah leh tih duh pawh a chhe zawk fo thin. Mahse, chutiang lo thleng thin mahse, a lam ka pan ṭal ṭal. Lalpa min pui rawh tiin a hnen ka thleng reng mai thin a ni. Min hmangaihtu Lal Isua'n kawng tin rengin a malsawmna in min vur a, harsatna atangin min la chhuak a, ka thlah phal tawh ngai lovang. U Ruata chu tui em em in a muhil a, a hmelah hlim hmel hahdam a hmuh theihin ka hria a, keimah zawk hi amah avanga nun hahdam leh hlim ka nih laia hlimna leh lawmna sawisen loh min thlen a han ti te chu ka tan chuan rimawi ber a ni. Kei chuan ka pasal U Ruata hi ka hmangaih a, a tan leh tanpui ngaite Tanpuitu nu tha nih zel ka tum tlat a ni. Hlimna hi amah a lo awm mai thei a ni lo va, lawmna pawh lo chawr ve mai lah a ni hek lo. Mihring leh mihring inkungkaihna dik atanga lo zi chhuak a ni. Kei hian ka zir reng vang ni hauh lovin ka kawppui thatna nen a nih tur ang ni theiin a lo par ta a, a chentu atan keimahni bawk kan ni. Heng zawng zawngah hian tu bul tum nge ni ta? Aw Isua, thian tha ber a lo ni e. Tikhan ka then phal lo che tih chu a lo zo leh ta a. Reilo te ah thungaih ngam tak nen kan lo let leh thuai ang. Min ngaihthlak sak avangin ka lawm e.